Awle thlirtute chibei leh vek ule hei ni chin mai khan ah news rap thlak tak mai an rawn tar lang leh tlat mai a Myanmar a kan unau te ah kan Mizo puite awmna hmun kha Burma sipai in an bawm leh dur dur a ni a a rap thlak khawp mai an chenna tual tual mai a ni thil thlen dan kim chang an rawn post a kan en zui ang a hetiang a mahni ram mipui te han bawm dur dur reng mai chu an sual zia hi. Maw ni tin mai hian kan hriat belh tih loh theih a ni lo a ni. News in a rawn tar lan hi kan en chho nghal ang. An bawm leh tawh. Kanan khawpui chu Myanmar sipai jet fighter in vawiin ni 22 thlaruk, sang ni 26 dar khat PM vel khan an bawm leh tawh. Kanan A group a Pu Thangvunga te in chhe vel chu a darh nuaih mai. A chhiat dan thu thu chiang nghah mek a ni e. Khampat lam pawh an bang bik lo a, va chian theih ni hek suh le. Mipui sipai in lei an bawm chhe bawk. Burma unaute chu an leinat awm tak zet zet a ni. An buaina hi tawp mai chi a ni lo, lei lamah mipui an chak a, van lamah sual sipai sawrkar an chak a ni. Mizoram buai kiang a ni lo, chak zawk tumin an inkap ngat ngat a ni. Mipui an khawngaihthlak. June ni 21 chhun dar 12 vel khan Kanan khua C Group chu jet fighter hmangin vawi li zet an bawm a, Pu Lawmsanga leh Pi Sente-i leh Pi Laikungi te in bulah a tla puak a, in a chhe hneh hle a ni. Kanan khaw chhungah min awng hlaia sipai an awm lo a, vawiin June ni 22 chhun dar khat velah khan A Group Pu Thangvunga te in chhe vel chu min awng hlaia sipai ten an bawm darh a, mipui sipai lam pawh an awm hek lo, hei hian sipai sawrkar nun rawn zia a tilang chiang hle niin an sawi. Khampat khawpui number one leh number two veng vel nia hriatah June 21 zan lam dar riat PM atangin kang mai a chhuak rum rum a, mipui sipai an awm lo a, mi nawng hlai sipai te chiah an awm avangin anmahni hal ngei nia hriat a ni bawk. Vawiin June 22 chhunah pawh Khampat khawpui tual chhungah kang mai hmuh tur meikhu a la chhuak rum rum bawk a ni. Zing chhun zanin Khampat khawpui chhungah inkah thawm hriat reng a ni a, June 20 khan Min Aung Hlaing sipai ten Khampat khawpui chu mipui sipai kut ata an la fel a, an innawr chho leh mek a ni. Khampat leh Kanan mipui sing tel khawpum deuh thaw chu an ral tlan chhuak fai tawh a, kum upa lam mi tlem te chiah khaw chhungah an awm thu hriat zui a ni. Tiin a rawn tarlang a ni a, khawngaihthlak khawp mai a, hei tunah phei chuan Zokhawthar leh a chhe velah te ral tlan han tam zia te, Kan hriat vek a rinawm a ti hianin Burma sipai an rawn che ril tual tual mai a, an rawn che thuk tual tual mai a, a thenah chuan kum upa lampang te pawh an zuah lo tih te pawh khan sawi awm sup sup mai a ni. Rapthlak tih hian a sawi fiah thiam kher awm lo e, engpawh ni se kan tawngtai pui an mamawh a ni tih kha kan hriat hram hram a ngai a ni. Awle, tunah chuanin tunlai Mizo Ghost Hunter kan neih zingah chuanin a pui ber a huai ber tih theih a ni a neihpui a a ni a ni hianin truck accident na hmunah a zu riak a thil mak tak a rawn tawng a ni kan en zui anga tunlai na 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 chuan hei hi boruak a nei lian khawp mai a huai sen titu lah a ngah a a lar zual em em mai a ni engpawh ni se eng ang thil rapthlak nge a tawn Kan en ang. Awle hei zan dar riat chho a ni a tunah hianin ih ih tlai lampang kha ruah sur char char a dar nga atanga dar sarih vel thleng kha ruah sur char char avang khanin ih mei a chhem theih dawn lo a zan in chu hei a reh reuh khawp mai a rin aiin chuanin mei kan chhem lo anga tian vaimut ka keng a chu chu kan chhi anga tiang kan mu deuh mai anga chuan hei heng lai hmun hi accident na ania sawi tak ang khanin umm duh leh kan vak kual anga kan vlog anga video kan la kual anga chuanin i tawng tam thei lutuk a nangmah hi tih vang khanin video ka la kual anga tawng lutuk lo khanin tiang vel chuan kan ti dawn nia aw zanin chu umm kan tawng duah lo anga umm. Chuanin heng lai vel hi video kan la kual ang a chuanin thawm hi a awm ka ring chiah lo a hei khaw chhung atang la hla lo a helai te hi chu chung vel chu a ni a aw engpawh ni sela umm kan vlog kual phawt ang e hei hi ka riahna kha a ni deuh ta mai ta a hei silpawlin a bang lampangah ka zar a a chungah te khian zar a. Riahna ah chuan hei ka riah tawhna chuan la chhe pawl ber a niang mahse a tih theih naw naw tur ah ngai ila hei heng vel hi a ni a hei truck chhia kha an la chhuak tawh lo tur ah ka ngai a hei hi tawhin a chuanin lampangah hianin hei lampang hi ih an phei chhin anga duh leh tawi te. A reh chu reh ve reuh khawp mai. Saw lampang saw khawchhung lampang pan phei na kha ania khawchhung saw saw a lang thei de de a ni a hla lutuk lo amaherawh chu helai atang chuan a kal pawh theih loh a ni ral ral lehlam ang daih kha ania maw saw a hla ve ang reng a lang chu a lang thei a he lampang hi. Hei forget me no inphun vel te pawh a awm a thlang lampang hi hei tian a nia an phei ang a. Aw huai thei khawp mai a a ghost hunting hi tira ka hmuh tir khanin a ti vel mai mai a ni ang ka lo ti a marawh chu lo ni mi lo mai a maw hei fiamthu an duh vang hianin fiamthu ang zawnga kalpui turah ka lo ngai a mahse kan en a a bawn khawp mai a ghost hunter ka hmuh tawh ah chuanin a bawn ber pawl a ni. Umm en zel ang. Saw saw Thil ka rap riahna thlak kha deuh tawng dawn a ni. A ni ta mai ta ta ina hei hei hi a riahna hmun kha a ni mai ta. Duh leh saw lampangah sawn kan phei dawn chhin nia nakinah zan rei deuh hlekah maw. Tunah chuanin a la hma deuh hlek a duh leh kan vlog kual ang a zan rei deuh hlek ah saw lampang ah chuan kan phei dawn nia hei thlang lampang hi ramhnuai vek a ni tawh hei lampang chu. Tiang vel hi ni zan in chu. Tum tho ming aniang a ti rilru ta a engkim mai chu mak lamah kal ta a ni ber e. Chu zan hrehawm takah chuan Alexa pawh rei tak thleng a awm hnuah haw chauh a, Samsona pawh rilru nuam zan lo chungin a mu a, Pu Chunga te nupa erawh tlaivar chiang A hle. ti hlauhawm zual turin Mary hmawn chuan khawvar ngaithla thlengin thawm a leh nei zui khap ta lo. mai a, huaisen khawp mai. Tukhaw kha hriatpui lovin Pastor RC a chhungkua chhang chu te buai rul. hle a, rawngbawlna lam pawhin an rilru luah Pastor rih lo ni fanu ber. leh ramhuai tih ka An ngaithla fanu mek an a. lo chhuan luk leh ninghahna chutiang an awm ta mai chu hrilhhai thlak viau ta ve ang le. PC Hras, PC Hras Mary chu zawk college alawm. an kal chhunzawm chi zia zang a nih loh avangin an pil. Aw tihian duh leh thawnthu kan ngaithla hring a tihian ih tunah hianin ih a la hma deuh hlek a duh leh dar khat chho bawr velah umm kan eng lo leng a kan vak kual anga dar khat bawr velah chuanin thawm a leh eng emawni riva vel kan hriat loh chuanin duh leh kan mu tlang tawh mai ang a hei umm a rin aiin la reh rih khawp mai a tunah chuanin. Engmah han hriat tur em em ang kha a awm lem lo a hranin a hei tian tunah rih chuan nghak rih phawt ila nghah mai loh chuanin han vah kual viau na tur kha a awm em em lem bawk si lo a chuvang chuanin umm kan nghak deuh ring a thawm te kan ngai chang ang a chuanin duh leh nakinah dar khat pelh chhoh velah zan rei deuh hlek ah ih video kan la kual leng a hei tunah pawh hian ruah hmi a tla leh seng seng tawh a tlai lampangah khan ruah a tla teuh a chuanin ih. Dar sarih chho bawr velah khan a han leh a chuanin hei tunah dar 12 a ri chho dawn a dar khat pelh velah duh leh an la kual leng a hei ruah hmi tla bawk si a amaherawhchu chu hei riahna tak hi chu a hul tha dawn a engpawh ni sela umm kan mu phawt ang a ih muhil lovin duh leh dar khat chho bawr velah kan tho leng a umm kan rawn lan chhunzawm leh dawn nia aw tunah chuanin kan mu hrih phawt ang. Aw awle tunah hianin dar khat a ri chho a hei rual a tla char char a amaherawh chu a mei mai chuan a na lutuk alawm le harh a va awl ve hei aw. Ih motor chhung kha a nia. Ruah hmi ruah hmi la tla reng a hei hei hi motor hma lampang a hnuai lampang kha a ni ta hei ruah tla a zan a rei tawng reng si a amaherawhchu ih an vak chhuak tho ang a mut tawp aiah. Ka tawng vak tawh lo ang ka tawng tam kha chuanin ih min lo sawisel thin a tawng duah zel an tia lo en ru lo ngaichang mai ru thawm aw tian kan tei kual ang a rannung hram ri neuh neuh tih vel tam hei tlai a. Ka mei chhemna kha nia a chhem theih tawh thlawt lo a huh vek a thing leh mau hmanrua vel kha bike kan dahna kha a chhak deuh hlek a khitah in tawp a nia. Tihian kan tei kual ang helai truck awmna bul vel kha saw saw lai saw a piah deuh hlek saw lai saw truck awmna kha a nia chuanin ih kan tei kual chhin anga saw lampang kha chu khaw chhung lampang kha a nia phei vak lo ila he lampang hi ramhnuai lampang kan khaw chhung atanga ramhnuai lampang a nia hei. Dik tak chuan video siam chu phur awm loh khawp mai chuan chu hei ruah tla reng bawk se in hmu thei ang em ruah tla hi awm reng a cheng vel chu nia lampang hi chhuk thlak na te pawh a awm a khu amaherawh chu chhuk thla kher lo mai ila kawng pangngai ah lo hi chuan. Kal lo ila kawng pangngai vel hi tian la kual ta mai ila thawm engmah awm lem lo khaw chhung atangin a hnai ang reng bawk a heng lai chu truck accident na nih avang khanin zu riah ve. Ah pawh ni se nia tam tak chuan a thlak hi ni thei khawp mai a ghost hunting te hi marawh chu. Ehh a thlak ai mah chuan maw mi talent a nei tak ni ngai a ni. A nih loh chuanin ah patling hetah nutling maw tlangval intihuai tak na zawng hian an ngam miah lo mai a. Tuna mite pawh hi zan dar khat dar hnih velah chuan a hmunah hian va kal ve dawn ta se mahniin tuna a light nei ang chiah hi keng ta se la maw an hlau viau zel a ni. Umm a huai ṭalh ṭalh khawp mai neihpui a a video dang te pawh kan en chho zel turah ngai ta ila heng pawh ni se ah accident na hmunah maw an truck chhungah truck body ah ngat a riak zui bawk a ni a a huai in ti ve em maw i hmuh dan kha lo sawi lang ve leh teh u bawn ka ti khawp mai.